Sunset en tum hi ruah sur tlat mai a. Aw. Ni reng reng hmuh tur awm lo. Chuan he lamah chawlhhmun nula pawh thla la mek. Chuan i la ve dawn lo mi? Hei ka lo lak ve ang che. Aw aw aw. Umm one two. Hei ruah sur chung pawn kan kal tang tang a nih hi. Tute a mawi em? Kan ngaihtuah leh kan tum theuh chu a nia. Chumi tan chuan hei hemi tlang sang atang hian hemi kum hlui leh kum thar intawhna tlang sang atang hian ka han din han ding ho ta ila tichuan Kha enge kan siam dawn vawiin. Ehe tui dawn lutuk umm. E nih chuan kang dawn em? Hei helam hi Maryland Mizo choka neitu nia sachek order vek theih aw an sawi aw e a tui thei lutuk ih sachek kha ka order a a hnuah ka order belh leh nghal tui lutuk lo order zel rawh u New Year's Eve min hman tir tu hei a innei tupa a nih hi a lawmawm hle mai. Ka pu pawh hei thu sawi tha lutuk sawi tha lutuk i sawi tha lutuk Nutluang mam chi bai ang New Year's Eve aw zaninah chhangban te Kan kang anga hei zaikhawmna te kan nei dawn a ni vawiin hianin aw Happy New Year helai hi kan kohhrana kan pi ber grandma kan tia amah hi pi mawi sailo a nih hi Happy New Year pi. Chuan Happy New Year Happy New Year Changban kan tur nghet mek a nih hi chuan he Mizo choka Maryland nu khanin a kaihruai mek a a tui dawn lutuk chuanin helamah tlangval Maruata a nih hi tlangval tih kha pawimawh tiraw tlangval Maruata chuan hetah Pi Ruati Nu Ruatin a lo tih aw tihpui bawk a chuan heta mi hi hetlai mi pawh hi tlangval chhan a. Chuanin kawr tei tui an chhum kawi a tah Pi Nutei khan a kang thiam ve mi. A ei tur a lo thlang. A ei tur te a lo thlang thlap a nih hi. Eight, seven, six, five, four, three, two, one. Happy New Year! Oh, 2025. Cheers! Aw happy new year hei inkhawm turin kan chhuak dawn a rawn khawp mai thla kan la ang lu step here step the middle okay you ready Okay, it's chilly. Wait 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 my hair it's It's real windy. It's it's gonna be hard to hear you, babe. Happy New Year theuh ule. Aw Happy New Year. Enge lawm deuh na maw sawi duh te i nei em? Aw ka lawmna chu Pathian hian min veng a. Aw. Heti thlenga dam taka vawiin ni kum thar 2025 hmang thei a kawm hi ka lawm em em a. Pathian hnenah lawmthu ka sawi duh a ni. Aw a lawmawm hle le. Tunah hian kum engzat ngei nih kha? Kum 92. Ala ni lo deuh hret. A ni chu a ropui hle mai. Aw aw kan lawm e. Happy New Year. Aw happy Happy New Year. Aw hei Mizo aw chawlhmun atangin Aizawl atangin Christmas lo hmang turin in lo kal vang vang a a nuam in ti em? A nuam maw? Lutei khan vur kha a hmu chak a haw hma chuanin Hmu ngei tur ah ngai ang aw. Aw. Te maw New Year resolution te in nei em? In nei em? Nei lo maw? A lawm. Aw le, an lawm e. Happy New Year! Happy New Year! Lawm deuh na te maw sawi duh te i nei em? Kan hlim hei kumin chu hei puipui te pawh maw sari te leh Kohhran te chhiat tawk lovin kan thleng a, kan thleng thei a, kan lawm e, chhang te pawh kan ei nasa. Happy New Year. Nukung bawi pawh New Year i lo hmang thei a, Happy New Year. He lamah kan James Bond ka pu pawh. Engkimah lawm thu sawi lo a ti a, lawm vek mai. Lawm vek mai maw? A tha hle mai. Happy New Year. Happy New Year. Hei hi Pi Maliani kan pastor nupui a ni a. Happy New Year a hmasa in. Keimah hian ka lawm a ni ber mai chu sawi dawn hle a ni. Aw le. Happy New Year. Aw. Rem rem! Happy New Year! Enge sawi duh te nei em resolution emaw lawmna te? Aw tha lutuk a tha lutuk. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Pastor Lalropuia Fanai kan pastor a ni a, Mizoram atangin lo haw chiah a ni min khan tiraw in hmang nuam em Christmas te? Kan hmang nuam khawp mai ni. A ni chu Happy New Year! Mizoram kha nge enge khi dawrpui phei velah sawn dawrpui phei velah khian kan inzawk dawn a ni. No vehicle zone te an lo siam a tiraw? In va kal a ni maw? Pali ah khan kawng khat kha mipui an walk a chu chu thian ten min hruai a A ni chu a nuam a nuam nuam khawp mai a khawvel pumpuiah. Khatiang kha Aizawl ah chiah awm ka ring a maw? Aw, a ni chu a ropui a ropui hle mai. Eng emaw Happy New Year hei kum thar ah resolution emaw lawmna te emaw i duh duh sawi sawi duh nei em? Nia, nia lehkha thu a kan hmu angin tih boral a ka awm loh hi Lalpa zahngaihna a ni tih maw? Kum thar khan an chuang kai a, Sangni 24. Dam takin kan hmang chhuak a, kum thar kan lo sawngkai Lalpa zahngaihna a ni tih hi ka thinlungah ka pawm nghet a, lawmawm ka ti a. Resolution chungchangah hian hei Pastor Si Saikhuma dam laia a resolution a sawi hei vawiinah pawn sawi ri leh tawh eng nge ka tih dawn ka duh duh ka ti ang a ropui khawp mai a. Lalpa kan awm chuan kan duh duh tih tur kha Lalpa duh zawng zel lo ni mai dawn a. A tha hle mai chu chu resolution tha tak a ni e. Kan lawm e. Happy New Year! Hei nuzai te rawngbawl tui dawn hle mai. Bawngsa te arsa helai mi hi sangha a ni maw paneer te pawh a awm a aw corn pudding nahum ei teuh ang che aw kha christmas ah khan i lam rei lo an tia vawiinah chuan vawiinah pawh zai tha khawp mai ei teuh Hei Pi Sangi Pender pawh Virginia atangin a lo kal a Happy New Year khawi maw outfit kha kan han en lawk teh ang. Tui dawn tui dawn lutuk chuan he lamah hian bai bai rawtuai bai ami Nudingpui happy new year ei teuh ang u aw a tui em aw happy new year ei teuh ang hetah Pu pawh ei tam hle mai kha. Double master. Aw double master. Enge in double master na chhan kha han sawi lak teh. License e ni chu a turu hle mai master plumber license state hnih a nei a nizan pawh khanin an inah khan ania. Ahh kan lenkhawm chhang. Pathumna bei leh mek dawn a ni. E a ni chu a ropui hle mai. Bakah in inpe thin in inah hianin kohhran duh duh hunah pot lak leh duh duh kan ti a aw a lawmawm thin khawp mai. Aw nula leh tlangval hlir helamah chuan khawnge tlangval Hosea kha ban a lo phar thei ang. Oh, Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Vek ule helama nu Ropari and Uncle Larry. Happy New Year! Happy New Year! Hello, Lisa Kanya. Happy New Year, Bekle. Happy New Year. Happy New Year. Community te te nya. Te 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 follow the Ah, April. I min kha lo da le lok te a chiang lo riau. Underscore bo chung April underscore. Oh, oh, lo follow ra u oh hei nula oh nula te te i. Feliz Año Nuevo. How do you say it? Feliz Año Nuevo. Feliz Año Nuevo. Oh, okay. Oh, Spanish tawng ngeiin a lo wish a nih kha. Oh. Alex, Alex Garcia nia. Oh, makpa nih hi. Fel, makpa fel. Oh, Happy New Year. Chuan hei hi kan zaithiam kan church engkim titu nih hi decorate tu. Oh. Kan kan tlai maw? Kan chawhmeh hi ka lo entir ang chu sangha. Sangha. Bawngsa chek ratuai bai te ania chuan hei bawngsa kan tui tawk ka ei zo tep tawh. Englo pawh kha awm in ka hria enge kha. Paneer. Rawt kha enge. Rawt kha i zawngṭah. Zawngṭah te. Kan pastor te chhungkua in i a nupa in zawngṭah Mizoram tangin a rawn hawn a maw? Ruai ah A tui a tui kher mai kha kha. Tui lutuk i puar em? Puar lutuk. Tunah hianin zaithiam Nahuma u pawhin lo ti mai thei a, Nahuma zaithiam ve tho a nu. Nahuma nu nih hi Nahuma u i ang mah zawk chhe lo lutuk a tiraw. Heti lamah Uma Muana U Siami te Happy New Year vek ule Happy New Year helaiah kan boss Nuruati Happy New Year. Awle a tui em? Tui maw? Umm helama Uma Engi Happy New Year. Umm hela ka u aw ka nau a maw in tih hi ka u nia hmelah chuan ka nau kumah aw a tui em eng eng thlang e tui ber. Aw sachek maw nih chu tui dawn hle mai he lamah kan kal phei ang a hello hello happy new year aw happy new year guys happy new year nuchang liani leh uncle Eddie pawh a nia hei hi kan kohhran a upa ber ah numawi grandma sailo kan ti mai a hei hi. Pi kum eng zat ngei nih tunah hian? Kuali ka complete. Mizo chhiar chuan kuanga. A nih chu Mizo chhiar chuan kuanga ropui hle mai. Hei grandma hi nu smart. Zaikhawm na in kal dawn em? Maw? Zaikhawm na. Chiang chiah lo. Hei grandma hi smart lutuk mai nia. Mizo zingah chuan University of Maryland a zir zo hmasa ber. A nia, nursing zir zo hmasa ber a ni bawk a, ber hmasa ber tih hi aw a ngah khawp mai tunah pawh hian engmaw aw tunah pawh hianin nachina i new year resolution sawi kha a tha khawp mai i new year resolution kha tha khawp mai umm. Fanu nei upa ber a ni bawk. Nia hei hi a fanu nia. Fanu kum sawmriat a. A lawm awm e. Chuan helai a bula mi hi can you introduce yourself? Hi, my name is Kuri, Kuri Sailo. Hei ka nu nia. Aw, Nukuri. Nukuri pawh hi Mizo zinga law zir zo hmasa ber a ni US ah hian. Yes. America ah chuan. Aw, law zir zo hmasa ber. We're proud of you. Thank you so much. Yes. Pathian a tha a lawm awm e. Zanlai thleng. Ehe. Chuan helamah hianin Nuchangliani hi World Bank ah kum tam tak a thawh hnuah a retire a, kum engzat nge i thawh kha World Bank ah khan? Aw World Bank ah Mizo thawk hmasa ber i ni maw? A ni chu a ropui hle mai hmasa ber te in tam chuan hetah hianin Uncle Eddie Pawia hi helai University ah te pawh You are a professor, right? Which university was it? Washington Adventist and Bowie State. Bowie State University. Fanu, fanu doctor. Oh, fanu doctor a nei bawk a. In business. Doctor in business. Doctor in business and same. Huh? You as well. You have a doctorate as well in Howard. Howard graduate. Yeah. And husband of her oldest daughter. We're proud to have you guys. Thank you. And friends of my parents, friend of my dad, Yes. right? Yeah. Yeah, you guys went to Spicer together? Yep. Yeah. He was one year, 2 years behind, 1 year or so behind us, but still we were together. Yeah. Yes, great. Happy New Year! A van tui dawn ve aw, i puar em? Aw Happy New Year vek ule a tui maw? Chuan hei hi Aizawl atanga Christmas leh New Year lo hmang tura lo kal i nia tiraw? Khawi vengah nge kha i awm? Laipui tlangah. Laipui tlangah. Ani hi eng ei sawi kha ni min khan min hrilh Aizawl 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 guest house neitu an nia. A nuam em hei US a Christmas hmang chu a nuam maw? Christmas pawh khan i lam thiam khawp mai. Nimin khanin i sawi zuai ka hria US ah ngati ngei lo zin kan tia vur ka hmu dui tih kha kha chhan pakhat leh ania nga vur vur chu i hmu tawh em? Ka lo thlen tirh khan tlem a lo tla a. Aw a nih chu e nih chu hruai ngei ngei rawh u a nih chu. Pennsylvania maw tha lutuk a lawm awm e. Aw pi Happy New Year le ani hi Christmas a kan Santa lam thiam deuh mai kha ania chuan lem lem draw te pawh thiam lutuk a ni dangah kan la hmu tur a ngai ang aw kha chu chuan hei e hello Simeon-a Happy New Year Happy New Year enge message thuchah I nei em? Youtuber hi mi lar a ni. Hmel tha a nia. Youtuber hi lo like vek lo lo subscribe. Subscriber. Subscribe. Thumbs up lo ka ro. Happy New Year. Kumthar. Kumthar chim. Sangliana fa nai tunu a ni. Aw Pu Sangliana fa nai tunu ka ni a. Kumthar chu chah tu te pawn. A hlim thei ang ber Pathian duh dan siin hmang theuh ang che. Aw le a tha hle mai hei ka pu chu nia ka pu ang hi chuan ka zei ve lo a mahse Pu Sang hei a tlangval lai leh a pa ni tawh hnu pawhin film sarang a ngei awm loh an ti thin. Ka lo van chhun ve ka lo van chhun ve. Kan ti hmuh dawn tuai te tha kan chhuan vawl. A ngawi ro min bawl tawh su. Kum thar chi bai vek ule. Aw kum thar chi bai. Hei tlangval din mawi a hi chu aw a che tha thei ania. Inkhawm engkim a che ber tu ni. Vacuum tu tifai tu. Tlangval tlawm ngai fel u Dinmawia hawi lo Happy New Year ve la. Hei hi tlangval pahnih Tluanga hei Pu John Clyde a fapa aw Happy New Year le aw Happy New Year. He lamah hian mi tlawm ngai te a ngai te bawk an nih hi a ruata Umawipuii hei Tlangval ma ruat a fel thin khawp mai. Helai ah U Dinmawi a e U Dinmawi tlangval Dinmawi a lo hawi lawk thei em? Helamah lo hawi chho lawk aw ti lawmawm thin khawp mai. Happy New Year ti tha ve kha. Enge sawi duh te i nei em? E hei kum thar tluang takin kan thleng a a lawmawmin a ropui lutuk Masangi te nufa an lo thleng bawk nen Puipui te unau vawiinah kan zingah rawn telin kan hmang ho thei a Christmas te pawh kha hlim takin kan hmang ho tawh a tin kumin hi hetianga kan hmang ho thei hi a lawmawm zual ka tia tin keimah mimal takah phei chuan ka hrisel lai hian nikum Christmas ai khanin ka din hmu hi tlem hmasa angin ka inhria a a chak te pawh hi ka chak zawk a hei Pathian malsawmna liau liau a nia lawmawm ka ti lutuk Pathian in min kaihhruaina a kan lawm tak mek mek tih kha kan sawi dawn ni ka lawm e. Awle an lawm e. Aw Happy New Year Pa John. Happy New Year. Enge thu chah a maw sawi duh te i nei em? A lawm awmzia tun kum kum thar kan hmu hi ka sawi duh a, Pathianin min kaihruai a, kan tha bik takin kan kohhran hi min kaihruai a, hei kan pung zel a, kan hlim a, kan in thurual a, chuvang chuan ka lawm em em a ni. Kum tharah chuan rilru tharin, tha tharin hma lam enin kan kal zel ang. Happy New Year rawn en tu te zawng zawng Happy New Year. Kan lawm e. New Year aw. Aw Happy New Year. Va zai tui ve nang nih pahnih hi. In neitunu phal taka in min nei min lo thleng tu te an nih hi ti lawmawm khawp mai tunah thingpui thingpui mi kan siam dawn hei hi hei hi seven day thingpui caffeine tel lo a nih hi caffeine free. Bawnghnute powder chawk siah siah. Condensed milk ti tui dawn lutuk. Thingpui hrisel chi caffeine tel lo. Aw kum thar chi mai. Hei hi chhangban kang leh suah suah a ni maw tui dawn hle mai. Helamah hian Pu Huala eng nge siam? Umm. Aw tui dawn hle mai. Hei. E hei Pa John an a lo request chhang ban kan. Engtia kan ngei duh Pa John? Phak tawp maw? Aw. E lang tha lutuk lang i lang chiang lutuk aw. I lang hmel tha mah mah. Tui hmel lutuk. Tui Pi Mawi pawh hi a inpe zo thin khawp mai tiraw hei. Pawnah a vawh vawh nen chhang a lo kang char char a. Zing atangin a hnatlang tawh bawk a. Kan rawng lo bawl char char hei background a che te hi an pawimawh ania. Zan hahdam taka chawl a muhilin naktuk ni thar te pawh chakna thar nen min hmuh tir leh bawk turin Lawmthu sawiin Isua Krista hnengin chung zawng zawng chu kan dil e. Amen. Umm Pu Muanpuia. Aaa in sa thiam bawk. Number one maw thiam loh thiam loh hi nei thei em thiam a thiam all round ropui sia eh. Pawimawh rem rem ve. Aw hei ka u te inah pawh. Tukverh zawng zawng lo thlak bawk a talent talent i nei tha khawp mai tuna church pawh hi nangmah hianin i ti nasa ve bawk a ni biakin pawh i sa eh siam tha nasa bawk a lawmawm khawp mai zut mam tu. I frame i ti bawk a maw? A kut hnu hi nangmah hi perfectionist an tih ang tak tak hi i niin ka hria. Perfect deuh a duh ang chi. Aw.